Pasalțha Hrangkima BUNG-7 na Hranga chuan kapi kalome kakale phot mayang ti le chwa arwal nga la lal in lam chu pandinga lal in kota chuan mi puyan lo om mur maya engtak chu ti ang mo ti in apan hnai zela avathlen chuan mi pui hnunga tang chuan an clear vela Pasalțha zathanga le mi pakhat chu an lo in ve kwal then maya an sira chuan mi pakhat thilu bung hian alo let nga ta thisenina bol sen ngwai boka enge thil omziani ta le apa thatu Pasalțha zathanga chu thi se atiril ruhman hiala ma se hmangai ber pa ni si thi se chongpui chu panelo ani don si a chu aril ruarun lut zuta aril ru chu thlak thuaya ama ading rol thar pakhat hne na chuan hei taite enge thil omzia ti in han zota chu rol thar chuan twa zolal fapa in kan khonula mel tha kuchongpui anupuya tan shwai luya tuma kuchongpui chuan adu lo na samai boxi apa Pasalțha zathanga hian neyarem tilo bur mai bok nen twa zolal pale kanlal hi anlo inkom nge boka twa zolal fapala hian kanlal mangpora hi atlon lung oi thiam em boxi chongpui nupuya ne nge chu adu si a twa zolal fapa hian kanlal hna I Pasalțha ten ka Pasalțha malbeya ni an om chuan chongpui hi ka nei lawanga I Pasalțha ten ka Pasalțha an hne lo chuan chongpui ka honang chile dar ka pe bokang che atia kanlal du zong takalo ni bok nen arem ti tamai si a chongpui chanturin kan kho Pasalțha te pen chuak ngam le han ma chon ngam an om der si lo kai chu tlangwal ni ngatila ka ngam emang ati zui nanga chu thu han chia chu athinarim tak zeta mi pui chu nek phei tol tola anin be na sira thlen chuan lal toya chuan Pasalțha zathanga ngong tan tum chuan achem alo le kang che a du tok ro ilubur ka thodar ma hian ti in Hranga chuan aw ngal tuara asilai chu tin ko wa boka olo chhuana lam chu an hoi ngal thupa Pasalțha lal toya chuan Hranga chu en pa in nangkha engei lo soive khanglanga isilai kha da thala ingamani chuan minron ma chon ta che ativin tuara lal mangpora chuan e hiaw Hranga ni reng mai chile dar nei ai chuan Hranga insual mu ka thlang zoke ati bulbula chongpuin Hranga mu chu in sum zo tamol lo ushang ti in achap zoya andom betlat boxi chu olo chhuana lam chu Hranga chuan hoiwata ma se hoirei man animol lo chongpui chu amita siai saka asilai chu abula tlangwa loading hna chuan pe ngala amilulak chemshol zet chu aphora Pasalțha lal toya lam chu apanta chata Pasalțha zathanga tlu chu akai tho ma chate te a zathanga chuan kalome Hranga film khur o ati sapa asir lama chuan anin kwa chuak ta a akir le cha chu Pasalțha lal toya chuan naw chahai ilui ron zwar ngambo ti pa in aron bo zui ngala Hranga bulat thlen rual chuan rang takin achu hniam thuta achem chu Hranga malpui zona chuan avai zui fuwa maya Hranga po che swal teu kher mai inrin na tlacham mi takni se zong liampui tuarin leichara aching chi sop nuai to nge yang le rang takin atol hnung ngal dora ma se amalpui chu kakman tlat tho mai thisen chu achuak ngal chiama lal toyan achem vailet le cha chu achemina lo khak per saknola lal toya chuan abo zui buan boka Hranga chu achem puya lo inveng pa zelin abum kwal ta zek maile athisen chuan ake chu luan hu zui to a chongpui chuan enpo en ngamlo akutin mai chu hup topa athukun tloka lal toya chuan asat fu thei ta haulo a ha chu athohwam to a Hranga chuan KVO ti le lal toya hnai chil chu arwala amilulak chem chu avai chuak ngal zuka lal toya chu athu zoi ngal nok mai ana ka tang chuan thisena chik chuak ngal puata achuap te chu alang hung le ngal Hranga chu makti mel tak hian amel bial koka nawa kalu chu han lawat te ati man che a mai leisi chotin atlu zui ngal noka revak lo nuwa chuan akeleng ara achat thla chu ani zui tamaya Hranga chuan
chongpui khatha ro a han tivin ngal twara chuti lai chuan Hranga chu ka hlum ngei tumin Chhuartu Pasalțha pakhat hian silain alotin rozal zala kil khata chang hian silai aron puak zui thora Chhuartu Pasalțha Hranga ka tum tu chu alet ngal tol maya wal upa bonga chuan Chhuartu Pasalțha te u aru ka che tho tumin omle chuan tu nami chan angkha in chanani ang ti in lal in twal zola chuan aron ding chuak ngala Chhuartu lal fapa sai ru mate ho chu che chang ngam reng reng an om to lo chongpui an dom be na an thla rwal chuan Hranga lama atlan thlanga la Hranga chu kwa zui thlopa uchang I local hlau chu ka wahan lom tak em I thima yang ti ka hlau man lu to ka sin ti in a thap zui fai faya Hranga chuan chongpui ka thu chu om lo ma se ka thi san phal hau lo chi asin hlau tur om to love thlamuang takin om to ro khai ati a duat taka kwa chungin aluwa achul zui heu hewa lalpa chuan Hranga ichenalin ichero pui hle mai ka ti ka hmu du chu min hmu tir ta a han ti hluaya Chhuartu lal fapa ti ho chu rei ek wal rwal te chuan an thaza ti re nan khoyan chak em maya an lal mangpora chuan atlang wal te chu kut thlak lo turin a khap dai wata tuma chuan kutan tho zui talawa ma se atlang wal te chu an lung oi lo ti hai hek lo le atlang wal te a hlau ruk puya wang chuan ami khwal tur te chu riak lova hole mai turin thu arona an lal thu pek angin ruang pahni te chu thlan lain thlan pakhata chuan an phum dona an phum zo hnu chuan Chhuartu lal fapa sai ru male a hote mi panga lai chuan rei ek khwa chu an chwa san zui ta ngala an Pasalțha lal toya ruang chu hon du viau ma se uluk taka phum tur thawani awang chuan anni panga lek tan chuan zon ho a hupur ombok si a lamkal intir na man a omlo bok nen an khosak danin azir law wangin rei eka chuan an cham zui ngam to si lo thinrim ru takin rei ek khwa chu an chwa santa a an ho ko nga chuan an lung oi lo thu an chak chuak renga an in show sakuk kuk hloma Chhuartu lal fapa chuan tlom thlak ati in phubalak chu atum rurana chongpui chu nei dan mol alangai to ta thowa tuna chuan ti thei nei chuang hek lo le him taka an khwa an thlen thei kha an ti thei om chun chu ani shi a Hranga in swal thiam zia le a kut thlak nat zia te a chuan randan te chu an ti ti tui ber ani kong tluan ta a Pasalțha zathanga hliam chu bolpu in a enkol zui ngala hliam hlau thon om chu anei lawa ma sia khup koi lai tak Pasalțha lal toya sa na chu abai hlen pha theiani chongpui pa chuan Hranga chu za omati in apa tha saktu ala chandu cheu mai chumak ati a Hranga chu lom thu shilmol mola apa alo tha sakawang po chuan in chhir ti sha takhian ngaidam adil zui mol boka ain chhir tak zet thu te chu a shil zui mola tin chongpui nen in lo in mel du ani oma inin kara keima awang chuan har satna a omlawang ti thlengin a soi chuak ta veka Hranga chuan kapu kalome hunkal to chu theihngil to ila kangai dam to chi alom in thlashung to reng su ti in a hnem let ve boka chongpui lom mel mol chu mu a ha damin awahan mu nom tak em anui zonga abyang sum khwar dek le a hawarwal tha te chuan a mel thatna awahan bel cha chiang kher em Hranga chu khoidanga ma kallavin chongpui te ina chuan atap zui chota chongpui te chung kwan nen chuan zanria chu hlim takin an kil tlang ta a an ei kham chuan Hranga chu leikapuya thu in vaibela pak khutal tala vaibel beng khat azuk zo chuan chongpui zolbuk kawaloi ve photange ti in zolbuk lam chu apan ngala rei ek wal rwal te chuan chuang ti sha takhian an lo lom thiam viau maya Hranga po in ti bi khwal du to bik lo boka atlang nelin nuam ati ve hle ani rei eka chuan ni thumlai achama chongpui nen chuan zin le wat tura in tiamin rin omna bia thu te in hlan le molin an khwa nal zol lampan chuan a ho ve le ta a
kong tluanin chong pui chu angai to a anin muzin po le a kho harlung len na chu azwal tinga ni to mai si chong pui po abang big lo shanga honi chuan engma tho zai rel theilovin alung leng lutuk chu achap ringot mai ani shanga chuan an khwa alut le chep to a khodai maya chuan sakhi pachal ram tla hi a muhlau maya ave dan dana akap ta thruai maya chu sakhi chu nyak phoi mia lo hian atlungal tola ake chu leng ata shanga chu lom kher mai a sakhi kala chu achal em mai le ngala apo bahlat nola kholam pan chuan akal zui le ta a unaw mel hai hun vela chuan an khwa chu sakhi chal po bahlat nol chungin alut ve ta a ina thlen chuan anu le anaw chu an lo lom em maya sakhi te apwa zo chuan zanja chu hlim takin an kil tlang ta a zanja an kil zo cha chu kap sanga le chala hi an run lang hala shanga chuan chante u lo leng te u alo tivata anni pani chu shanga biak shelo ang mai chuan anaw ching pui le anu chu an biak san vela shangan a han biak le po chuan chang ta nge tilovin thudang an soi san zela a chante lung oilo han ti tawil chu anu zatru tak zeta a chante chu ngai sak to hau lovin chemte I inleng te khalo kom hlemla kanu zolbuk ka kai do ne ti le chwa han ruala a chante pani chuan an run em maya an chuak zui ngala kap sanga chuan shanga lo ding te ichak lawang a han ti a shanga la chuan a shelo der tlata akal ngain akal zui mi a an phak nu chuan shanga chu an dom beta rei eka min shwai du lavin aru kini kalvei mo ti pa in chalanen chuan an chai ron ngala shanga la chu anuya zana samai si azaka te chuan an dik ta a zakdek a hwa ziala an sheru kyau mai si a shanga chuan min ngai dam ro katlomi ti in anui za in sum zo to lo chu anui chuak ta hoka chala chuan wai min la nui khum ngam ka ti dek le idu emni a han ti a shanga chuan katlom ka ti to kha a han ti le ta ka chuan kap sanga le chala po chu an mi chuak ve ta nge a nui bok chungin zol bok chu an pana an thlen ma chuan rei eka akal chan chin te chu shanga chuan a shila zol bok chu an lutlang ta a chu zan chu an chan thum chuan zol buka leng chuak lovin an tom thapa pachen khatle putar te chu mei eng hnuaya nang hlai pa in an lenga enge mosoin an nui dar china an ngoi deuh duak lai chuan pungam to na chuan chapari pa lungphun ram chunga si pui in chan chin kha han soite chiangin kalasha ve hau lo mai hei kan pasal chhasang puya fapa te chian ho sha ta hian a han ti a than pari pa chuan I soita ka chuan khusi pui khu shanga pa kan pasal chhasang puya ho khan tumpang chal be turin mi somlai chu kan thok chuak nge a zansari lai riak bu faisa kengin kan zuk chang kha ani a kan jalu zan chuan thom mak pui hi atam khopa ti in a han ngoi data a soi chun zom le ngala ka thom shat ngai lo hlir thom ka shiani bikin ka shia a ka hlau ru tatlat maya midang po khan an hlau ru ve tho chuan ka shia ma se chu zan chu buaina nei lovin kan mutlang ta a kan lu tla hian kan tlai dewa si po hi kan chang man lavani atuk zinga changin si chu kan chang zui ta ngala tumpang nu po atharin kan phur tlang hle maya keile shang puya kalre mate chuan si chu kan chang ta phota zing sofa khun ma deuh hian tumpang thom ni ngei tur hi kan sheta a alo hnai zela kan silai te chu kan dom nge chau sawa alo hnai zela athil ton chet luai po kan mu theita kan mu theina chin tur alo thlenga thing hna te chu aton che luai ma se si ko fai chin alo thlenga engma chu kan mu reng si lo tumpang ke pen ri chuan si chu apana athing changro ara tle ari po kan she thei veka atak mu tur om si lo si chirdiak adai ri po kan she veka chuta si tuido ji kan she zuya si tuido ji are rwal chuan alo kalna lama chuan atlan pheile ani te che kang chu atlan thum phei dut tuta
nim hna le thing hna te chu aton chi phei luai maya keini ang Pasalțha in ti ve na ran tan chuan arap du kher mai ka tiril hi a khur zoi mai ani a han ti a chu thu chuan shanga beng chu a ver zar maya an chan ho chuan ngai nom ti takin an ngai thla thapa pungam to na chuan engtin nge ni zel aron ti le wata thapa ri pa chuan o a han thian khara kapi achu Pasalțha sang puya chu ka veena ani la chuan hlaw mel reng hi alo pu ve hau lo maya min nui saka a mel khan min thamwan ni berin ka sia ka hlaw na te chu are ngal hokin ka sia rei thu to lovin tuk chuan ei turin buklam chu kan panta a kan thlen chuan kan thil ton te chu kan han soi ho laya mak an ti in a chen te chuan si chan chu an she ru ta tlat maya chonulama chuan kanwal upa sei khu ma chuan tunge si puya chuan han thu ang cheu a han ti a Pasalțha sang puya chuan ka han chang le ange aron ti a Pasalțha kalrema po chuan keipo ka han kal le ange aron ti ve boka midang chu an ngoi ta thap mai si a chutiang ani ta ka chuan keipo chuan chak lo ril ru takin si chan ve le chu katum ta a kan pathum bok chuan si chu kan chang le ta a atoi zong in soi tamai la si chu ni li lai kan chang ta a thomak tak kan she zia a nilina kan chan tlai chuan a hma kan tumpang thom shat ang kha alo kal le a hma ang boka omle in si chu ador rile hlup maya Pasalțha sang puya thin chuan na tuar talawa silam hoi chuan asilai chu han met puak dur maya chumirwal chuan tumpang kiuri ang hi si pui khok rong chuan aron kiwa na tuari ni om tak te chu ari noka alo kal na lama chuan na tuar rum thom rap thlak lutuk chu chwa in ari pheile ta buana Pasalțha sang puya chuan nang tumpang huai kha ron inlan le te mual dai chung ka umang che ti in a auzui tuara chulai si chu lunglen tha khophian re zui ta tlok keini po chu buk lampanin kan kir vele ta a buk kan thlenga chutiang te noi ni ta ka chuan ro kan rel tha a Pasalțha sang puya chuan tunari chuan kan tumpang chan hi kan chan chwa ka ringlo naktuk chu anu thar enila I chui mayang u kan chui mutalawani le kutbenga ho ai chuan kan mu kan kap to mayanyang chu atita a kan wal upa te le keini ho pomzong takani a si chan kha kan sak to hlol lawani chu zana chuan engsham nge ni ngai mu tur om si lo hi asham beng chengjang khwa thak maya mut mu po kan to tam lo te asin tumpa hnu chu choma zet kan chuya kan mu zo talawa Pasalțha sang puya chuan ho te u I chin sanila kutbenga ho da la sai pel ho mai mayang u ati a kan in sem dara sa chu kan pel ho ta a Pasalțha sang puya chuan zuk chal akap hlawa Pasalțha kalreman ngalpui sum nga vel hi akap boka atuka kan ho ta ani kutbengin kan ho te asin a han ti a ngai nom ti takin an lo ngai thla thap hloma shanga chuan chulai si pui chu kala chak tatlat maya an online ni boka kal chu atum tarana zana lo reya zolbuk valwal te an lo ho chuan zolbuk in leng pa ho le putar te po chuan trinzai an rel veta a atuk zinga chuan shanga te chian ho chuan tho sapa zolbuk an chwa sana shanga chuan si pui kala chak thu le vachian na chak thu chu a chian te shila a chian te chuan shanga hawa kal chu an lo she lo na samaya shanga chuan in she lo phot chuan naktiblam hian kan kal mai do nim ni a hanti a chian te chuan ni ikalang u an lo ti sam et maya kal chu an rot thuta a an ho pa chuan thapari pa putai te chu si omna mun vel chu an zot chianga putai te chuan a shilfia thiam dan chuan a shilfia a thei sham chuan lungphun ram chhung ani a an Pasalțha te thurwal pui te u infim khurviau don nya ti in alo rona shanga te thian ho chuan lom thu ten shilwam nu in an chu asanta a lungphun Pasalțha te chu thurwal puya an lalngur khuma po an ram dai lu dil chu tha in an sha a atuk zinga chwa mai tha in an sheboka an thurel tian zo nu chuan mani in lampanin an hota a
kola eng chan ek ti a chuan kot chu a shanga te thian thum chu an om der to lungphun kholam pan chuan an kalta a an zama thatlang boka kong kalpo an chaklang kher mai lungphuna chuan fe re san hun velin an luta lal in an panding ngala lungphun lal ngur khu ma chu an kal chan dik tak chu an shila lalpa chuan shanga chu lo hmel sha to sa bok nen khulai si pui khu tuman an dai po ngam hleinem ka pasal tha te po hian an la dai lutin ka ring lo in dai po ngam te ani chuan zuk chian bol te ukhai ka pasal tha sat kunga han kote ti in tlang out chu atir ngala shanga chuan mi tlo po lawani awang chuan kala chak zwal sawa lalpa kan lom lutuke ka sha dan chuan ka pa ti khan an lo dai to ni in ka shia a han ti a lalpa chuan ni ipa ti khan an lo zuk dai to a khamia chin kha zuk dai chuak le an om ka sheta hau lo mai ipa hnung zong izui zo don khope aboral ma lutu khi chu poite zong ani hi I ho nge hian zuk dai chuak le bol te ukhai ati a shanga chuan lalpa kapa em zong tlukma sui kapa sul nu han chui ve hi ka cha kani ti in changa lalpa chuan adikalom ipa kha ka che chiang ema kan lo in zui ve to china lom ipai khum hialan inani karin ni ipian phung le mel han en hian ti ina khisuka shanga chuan lalpa kalome kapa hi chiangin ka she ve man lawa a chanchin an soidana hian kapa zong ka tuk phalo tapang ati lai chuan lungphun pasal tha sat kunga chuan lal chu lu aron dila lalpa chuan khai ka pasal tha sat kunga lo thlenge lo lut la thut mun han rem ve to alo ti sok soka pasal tha sat kunga chuan thut mun rem fela lalpa chuan hei nalzol pasal tha te an lo kala I hawa si pui zuk dai lo andu ani om hi mo alo ti ngal bor bora sat kunga chuan lalpa si pui ram takhu kala dai lu hau lo maya ma se amwal dung khu chu ka fang ve nwal to a pasal tha Hrangkima te thian ho mel han mu ta ka chuan an ni hawa zuk dai chwa zong ka phur zong takani ti in lalpa chu achanga shanga tuk chuan te inron ei to nge kan in lama eitura omania a han ti zom zata lalpa chuan sat kung ikal ve du ka ring reng ani ikal pui du tur chu nangman thlang mai la ni shanga kalau mang hil dai maya heta po tuk chuan ei tur chu a omania a han ti zom zata shanga chuan lalpa usat kung konga kanron in no par to in mi du sakna kan lo me usat kung keini thian ho chu eng kan ni lo I ho nge ya si bui kan zuk fang thei tur chu kan valom em nui var chung chuan han ti a pasal tha sat kung chuan khai shanga keini ang duang tan chuan khu si pui khu handai lu ngam rwal vani su I hawin kaldon lavila chu kal ain kal lo ka thlang nge yang ati ve thunga shanga chuan usat kung eng kan ni big lavania lalpa remiti chuan vo in la asi pui zuklu chu kan du asin a hanti a lalpa chuan remti lo na connection lave enge sat kung vo in lama lu pui chu I manem a hanti le a pasal tha sat kung chuan lalpa ka olai takani a sapela ram chwa kan lo tum lai ani kung liana ka shwai ve anga buk ngak tur rol thar pahni kan shwai tel chuan tok mai ti in an lalpa chu achanga lalpa chuan ole acha hanin siam ula in chwa don chuan chuak maro u heini po sang le viau to ania ati a pasal tha sat kunga chuan ole lalpa ti in shanga te honen chuan an in zui chuak ta a pasal tha sat kunga te an in siam zo chuan si pui rom lampan chuan an in zui chuak ta a kalpa chuan an ti a shanga chuan usat kung he si pui chanchin hi isheve reng em ti ina zota pasal tha sat kunga chuan ka shetam lem lo khop mai ipaten an tlo po chuma an thilton an soite kha ka sha chu ni ve maya khata chin kha tu man an ladai le lavani keni hi zuk dai chuak le ma saber tur kan ni ang ati chara ni po hniam sot le maya si pui ram an dai lu meu chuan ni chu suk chen or ani to a
ria buk swal na tur an zong hal sok soka korte kam tui omna munzol rem chang tak mai hi an hmu hlau maya chuta chuan mi pasari ria buk tur chu an swal zui ta a buk an swal zo meu chuan khwa athim ruai chu ani to a shanga chuan buk twal me pui chem tur chu a fom khom zui thwaya midang te po chuan an lo pui ve boka thing an fom zo chuan me pui chu an chem eng ta hlu a shanga chuan mamo thuta om thei ti in me cher panga lai chu a han siama a thenin zanria tur an lo chhuma mong hung man po an ombik love zanria ten e kham chuan zan po lo rei duai to a abuk twal a vaibel an pakhutal tala mudzai an rel tlang ta a bung sari na atop ta e